Tlangval an rawn inguai dawn kg 52 leh 1 an ni a, sang zawng fit nga leh inches li leh nga, nga leh inches thum, ban sei zawng fit nga leh inches nga leh fit nga leh inches ruk an ni. Lalhmingmawia leh Malsawmtluanga te an rawn inhnek dawn. Round 74 na flyweight round of 32 inhnek kan en chhunchawm leh nghal ang a, a hmasain Dinthar boxer red corner Lalhmingmawia a hnukpui tur bawngkawn atangin blue corner Malsawmtluanga. Ni pahnih hi an chanchin tlangpui han sawi leh tai la, Red Corner ami chhuna kan hmu mek hi tuna Neymar decision in ni 11 thla 11 zan khan Zairem tluang a ni tawh a, Lalhmingmawia hminga tin an kohhrin tin tar tlangval kum 17 mi nia la naupang hle mai. Nikum profile ah khan round of 32 a thleng a, experience player a tum palh a, a chak ta lo a. Tunah hian MSR Fitness Gym ah a inbuatsaih chho ve zel a, zainah hian chak ngei pawh a tum a ni. Blue Corner va sawmtluang a, TK hi Pro Fight khan 19 a ni a. Pro Fight nikum lamah khan a tel a, second round ah thleng a. Inbuatsaihna tha tak a ni. Tunah hian a inring tawk hle a. Ni hnih thla 11 khan ka rawn thawi AC Nunmawi a lo hneh tawh a. Ni 11 thla 11 khan technical knockout hmangin PC Lalrinpuii a lo hneh bawk a. Aw, knockout leh TKO ngat in record a rawn siam a. Zainah hian engtinge hminga hminga hmaah hian a chet dawn kan en ang. Hminga hi a TKO emaw a KO thei dawn em? En teh ang, a hma mite pahnih lo tlawm tawh a, knockout leh TKO in Luvara hian maw? Malsawmtluanga ti. Titi a. Titi an ti daih a enge awm Enge? Malsawmtluanga an ti na nana titi a han tih teh daih a va mak thin ve. A mak viau mai. Taitea tih na a ni ang a. A ni mai thei. Taitea tiin an ko thin a, titi an ti ta a ni mai thei. Aw e e e e e e e kha red khian a dawng hming an a dawng lawlh lawlh mai. E hming hian dawng leh lawlh lawlh mai. Titi hi pui a nih hi. A khelhpui te piang mai hi a ngam em em mai a. A sawk viu zel mai tlat khi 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 phu nasa mai titi ang. Knockout leh tih knockout a phawt lo chak. Aw khi a phu leh tawh titi ang a phu leh tawh. E e a nak a e aw khi aw a dawng ve tho. A dawng ve A dawng ve tho. Aw mahse dawng tam lo. Titi a che pui hle mai a. Technical knockout leh knockout kha lo chak tawh a nih vangin. Aw he khi a chalah khan a A ngam em em zel mai ni. A jab pawh khi a na viau ang. A ri phei pawp pawp zel mai a. Khi rualin Hmingmawii pawh hi din thar tlangval ni maw? A fitness a tha khawp mai. Aw kha e khai din thar tlangvalin a dawng lawlh lawlh mai khi. Aw e e heta kawng awk mai a rawn pe fu ve zauh tho a vawi ni tak kha. Mahse Titi hi a bon a nih hi. A kut a rang tha maw? He Hmingmawii hi tantu ngai nia Red Corner hi a tan a ngai. Maw? A inpe dak duh a zawng mai. A inpe dak duh. Technical pawn chu technically pawn a inthlau teh chiam lo a. A inhnek an nia maw? A inhnek fu tur a ni ringawt mai a. Pu mual mual kha awm lo thei lo a. Mahse tunge a chak zawk an awm ngai ngai thin a. An awm thin bawk a. Chak zawk awm ang a tih ni kha maw? TP hi chuan a khelhpui te a pawng pawng pasangam lutuk na hi a hnehna chan a than. A hrawn pi thin a. Aw hei pawh hi a ni. Aw. A tunah pawh hian a rawn ngam khawp mai nawr nghal miah Nawr nghal mai miah maw? miah mai a, a hnek a dik bawk sia. Ti. A hnek khi dik viau a nia aw. Nia, hnek ngil tha a. Peng han ti ang chi. Hnek kual ruai ruai kha awm ve lo maw? Round khatna zo diam mai. Hmuhnawm a nia. Umm, a hmuhnawm khawp mai. An ni pahnih hi lawm thusawina tih vel bawrah khan an buai ve vak lo mawn le. An la rawn dah chiah lo nge ni aw. A awm lo a nia. Eee, khai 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 thil rawn pe sup sup deuh hei TT hi. Ani phei chu hei boxer tha deuh mai a nia. Veng te rawn tan ngai ni, Bawkawn a nia. Aw, chuan aw Lalhmingmawia hminga hi din thar. Hei tirawl tha tak mai ni, din thar tlangval hi kum 70 hlek a ni leh nghal a, puisen em em mai. Second round kan ti leh tawh a. Round hnihna chhunzawm leh ta. Hmuhnawm leh dawn en leh ang ti leh ta khiu khiu mai ve leh ta them them an inpawm chat mai in awm nghengin an inkuah tlat nem kiang a a nem a hnek thelh kha chu a lo bum tlat e a dawng a dawng tlat mai hming khan aw ti ti pawn dawng zauh zauh tho mai. A la vak lo chuan maw? Aw aw aw. An van in nawr nasa bat bat. An in hnek tam thin a, a hmuh nawm thin a ni. In veh kual mai mai khan awm ngai vak lo tun chung boxing hi. Chu chu hmuh nawm na a nia. An ti nghal miah miah zel mai maw? A thiam emaw thiam lo an rim miah miah mai thin a, e an inpe ve ve a, aw hminga pawn a dawng leh a, aw. Hminga che buai tep a. Man ve rih ngai, khami chan chak a nih loh chuan a buai thlak dawn tlat. Tal buai pawh lo thei nia maw? Tal buai tep a ni tunah bawk a maw? Khi khi hi meng tawh mai si a khi. Guard an dah viau nangin guard kar atang khian a rawn lut zuk zuk zel mai a. Khi mawi a, a in ve leh zual ngai ni. Malsawm tlung ang khi khi a. Kum 14 a nia tih hi hi thil pakhat hi kum 17 lek a ni. Ning hi. An ri mawp mawp mai ni. Hmunah pawh hi chau tih hriat a. Aw aw aw. Tih tih pawh a dawng ve zauh zauh mai Dawng tho mai. Aw. Hlek chhuah miah miah chuan kut hi a chhuak a, guard kha awm tha thei thin lo maw? A lai kara min hlau lo deuh a lo vai pawp chuan a fu ve reng thei tho a. A dik chiah. Umm, kan phah deuh hlek tawh a ni khi. An kam sil pawh a lang hung reng tawh mai khi. Aw, a dak leh tlat mai hming a. Aw, ti hming a hmaiin a dawng leh zauh a. Aw, kar leh sawk a, e a pe a pe let ve, a pe let ve tlat. Hminga dawng leh a. Titi pawh khan a dawng ve nauh lo. Dawng ve tho. Dawng ve tho. Hminga hi a mit a huai khawp mai. A mai hi chhing lo reng reng. A naupang ngaihtuah maw? A hlau chuang reng reng. Tha tak a ni dawn a nih hian hi nakinah chuan a la pui dawn. Hminga hi. Aw dar a ri leh ta a. Round hnihna kan en zo leh ta reng mai. A hmuhnawm hle mai. Hmuhnawm tak a ni chuanin tun round phei chu hmuhnawm tak a ni. Zudio Store, Tata Group hnuaia international brand mipa leh hmeichhia, naupang, thalai leh kum upa thleng an thlak theih thawmhnaw chi hrang hrang, cosmetic chi kim, an thil zawrh reng reng cheng sang kan tling lo vek a ni a, tunlai khawvelah mipuiin Zudio hi an duh an bawh. Mizoramah an rawn lut ve ta a, Chanmari ram hmun road ah sawn dawr an nei a ni. Second out an ti leh ta tlat mai. Round thumna a hmuhnawm leh tur mai. An la hah em em lo va, an fit tha khawp mai mi pahnih hi. An hnek chhuak hnem tawh ngaihtuah in hnek chhuak hnem tawh ngaihtuah in maw? Ni e. An la hah chhe miah lo ania khi. Ti tih hian a pan char char a. Pan char char a. A hringa hian a lo hlau chuang lo maw? Lo nawr let ve thei zel a. Nia, hlau chuang miah lo. Tin a mit a huai bawk a. Khi khi tha deuhin a lo return ve thei reng ni mahse a dawng hnem deuh hlek chu ni. Nia, Tunah hian maw? An dawng hnem zawk tlat. Umm dawng hnem zawk tlat. Round tin maiah khan a dawng hnem tlat a. Chuvang chuan a tan chuan chak tur chuan count tir emaw khami chance kha nei a ngai ang. A dik chiah. Hei a dawng leh tlat tawh a kha bei maw? Tukhum a nghawr dat tu zel a ni. Kan thu hi chuan. Thahrui nei ah hian hmunah hian a tluk lo deuh hret ang aw ka ti a. Ti tih hi thahrui nei deuh hret zawk bawk a. A hnek pawhin a deuh hret zawk in a lang a. A dik. A kut chhuak khi a dik khawp mai a ti tih hi. A ni pawhin prophet a tel miah lo. E nikum lamah khan second round a lo thleng tawh a. A vawi hnih tel a cho la nia. Sawmpakua atang pawhin a inzir fe se maw? Sang deuh a thleng thei an ni ve ve ti tih pawh a nia, hming a kum 70 chauh a nia. Eh, flyweight ah hian boxer tha kan va la ngah dawn em? Ngah dawn. Jet khat lang ang aw. Umm. Enkawl tir a leh Masang chu a ti tih hi an thei lo a bun thleng a ni lo maw? An lo bun thleng ta ti ni nge? A ni ngei dawn hi. Enkawl tir a khan a rawn second zui a nia. Khitiang chiah chiah khian a rawn bun tlat. An inbun thleng ni chiang mai. Bun thleng ni chiang mai. I bun thleng ang an ti nge nen ti palh ni ngawt erawh tih pawh chu ni lo ang. He round chu emaw zo a ni leh thaw thang tawh mai hei hming ah kha tan deuh a ngai tawh a ni a nek a nek thu ka kau ka ta hlawh tir a ngai. A ni e, a harsa ang mahse a harsa dawn a ni tawh chuan maw a tan chuan thil har tak a ni ang chu chu. Ni kum round te hi round of 32 te pawh a lo thleng tawh a nia. Kuminah na hma rawn sawm viau a kir ang pawh i hmai chutih rual chuan leh bawk si rawn tha ve zel bawk si a. Tia chalin a dawng leh zauh ang hming a. Aw, ka bukin a dawng a, dawng leh a. Dawng leh a, dawng tawh mawlh mai te. Hi, dawng sawk sawk mai. Eu, eu, eu. A tilai hi pawi. Pawi ni tilai hman kha dar rik rualin pawi khat a rik luah pawi khat. Kha chu a vai chhuak ta lo. A chhuak lak luah tawh lo a tiang kha chu maw awm ve thin. A chhun leh thei tawh lo. Ti lui pawh ni lo. Kawng lak luah khan a tawp ngawt thei lo. Kut tum tawk lak luah tawh maw. DG Business Enterprise Home Appliance zing khan LG chuan Mizoram ah Social Service rin an la hauh zel a, Higher Home Appliance chuan ram dang aia warranty thui pe in kum 13 a zawnin Euro Monitor International Survey chuan Global Number One in DG Business Enterprise chuan Easy Monthly Installment an pe chhuak thei reng a ni. Aizawl Studio Chawkmawi ko leh Inta Mizoram mipui tan Urhel Modular Kitchen chung chu a ni a, a zawhna kum ruk chhung Best Modular Kitchen Award kan hlawh hian Lifetime Warranty tih 15 a en ve a ni. Budget milin an siam sak thei zia Urhel Aizawl Studio Binur Thangkawn Shooting Range pawh a awm. Lo a hnawtpui pa chu vai reng tel maw? An va bel rei ang reng ve kan kawtute chu. An in tum tawk viau e ti ila mahse tuimawi kha tlem chuan Tuimawi dan kha chuan harsa deuh hret in ka ring tih pawh. Bout 74 na flyweight inhnek hmuhnawm tak kan en zawh tak a, judge te pawh inpek dan chu tih hi ni. Judge number one, 27 30. Judge number two, 28 29. Judge number three, 28 29 niin unanimous decision a chak zawk chu blue corner Malsawmtluanga Bawkbawn.